Kanpur, Uttar Pradesh, December ni 23 zingah State Bank of India hnathawktute chuan bank an hawng a, rawk an ni tih an hmu thiam nghal. An pindan awm khauh chu a lo inhawng huau mai a, a chhunga bank thil hlu an dah te pawh hmuh tur a awm tawh lo. Police te an pun a, rukru te hian fingin an tih tur an hre chiang hle tih an hai bik lo. Chhui chhuah vat theih an inbeisei ang erawh chuan tun thlengin thil a la kal ta bik lo a, cheng vaibel chhe sawm chuang hu lak chhuahna hi chin fel loin a la awm. Bounty Branch SBI Bank hi bang sang puiin a hual chhuah vek a ni a, venhimna lamah pawn lama vengtu a awm a, chhung lamah cctv an vuah bawk a, mahse heng hian a chhanhim zo chuang lo. Chung lamah chiah venhimna hi an ngaihtuah laiin misualte hi lei hnuai atangin an che hlauh thung. Bank kiangah hian ramruak a awm a, chutah chuan bang leh bank inkar chu feet 12 vel a ni. Bang hnuai atang hian an lai a, bank strong room va pawhin harsa lutuk lovin an rawk thei der niin a lang. Misualte hian engtia rei nge lei an verh tih hriat a ni lo a, Mahse hmun hi a ualau deuh avangin police te chuan chhun engah chuan an thawk ngam lo tawp ang. Zan lamah hlir an thawkin a rinawm a, ni khat thil thu-ah an zo thei lo turah an ngai. Mi sawmin thurual pawh ni se a lo berah ni thum vel tal chu an laih a ngai tur an ruat a. Chuvangin lei verh hi eng emaw chen chu a rukin an kalpui a rinawm an ti. Leiver tana tur hi an thlang thiam em em bawk a, va en chian deuh loh chuan hmu a harsa a, chu bakah a luhna a chim loh nan nim thing chu an rin chhan tel bawk a, leivung te chu ramruak an chap darh a, hnim leh hlo te a to avangin chung chuan leivung thar te chu a hliah khuh. Bank thlenga an verh tlang hnuah hian strong room erawh an lut tlang thei lawk lo niin police te chuan an sawi. Suadur leh bawng tuthlawh nen strong room pindan bang cement a siam chu tihchhiat an tum phawt a. Mahse an hmanrua chuan a ngang ngam lo va. Chuvangin lei an verh tha leh a. Bank building bul thut lamah kherin a bim hnuaiah an rek a. Chuta tang chuan strong room chhuat an pawh a. A chhuatah hian rod an phan a, rukru te hian gas cutter hmangin chu chu an rek pawp a. Strong room a an bitum lai, thingrem awm kho a rangkachak kg khat leh gram zariat an dah chu an la chhuak a. Hei hi cheng vaibel chhe sawm hu vel a ni. Bank in rangkachak an kawl chhan hi mi 24 ten rangkachak loan an lak vang a ni a. Loan hi pangai angin bank chuan a pek chhuah chhunzawm. Cheng vaibel chhe sawm chu an chan ta tawp rih tihna a nih chu. Strong room ah hian cctv pakhat an dah a, mahse motion sensor, thil che awm ruala alarm system ti per nghal tur nen an thlunzawm lo thung a. Rukru te hian cctv bakah a footage an dahna ti chhiain engtin nge an chet a, mi engzat nge nih tih te chu a chiang thei ta lo. Cctv finfiahna an ti chhiat hnuah hian alarm system an sut bawk a. Chumi hnu chuan an inthiar fihlim zui ta ni turah police te chuan an ngai. He bank rawkna hian pawisa bo tel miah lo a, Rangkachak bak rukru te hian an bitum lem lo a, bank chinchang an hrechiang thawkhat hle tih chu rangkachak an kawl tih an hriat danah te, strong room a an luh thei tawh chuan cctv leh alarm system suit a huphurhawm loh tih te, an lei laih tanna hmun atang te hian a hriat theih a. Hei vang hian police te chuan bank a thawk in hnam hnawih an awm a ni lo maw tih zawhna an nei hial. Strong room chhungah hian kut zia hmuh chu an nei a, mahse tun thlengin chu chuan hnuchhui lamah rah tha a la chhuah meuh rih lo a ni. Chet hun pawh hi an thlang thiam khawp mai. December thla tir atangin audit team te chuan bank hi an endik a, Ni 15 chhung chu zan dar 11 vel thleng an meng thin. Audit an zawh rual chiahin bank rawkna chu an kalpui zui nghal zat. Nileng leh zan rei tak thleng an awm a, bank an hne lai tak hi remchang ei la teh ang an ti a ni deuh ber e. Pawn lamah vengtu pakhat an nei ve a, a hming chu Mata Prasad a ni a, helai ram neitu hi a ni nghe nghe. Hemi zan hian Mata hi an chhungkuain hmun dang an kal chhuak a, a ram chhungah midang an rawn lut em tih hre lem lo a, thu zawh fia zingah tel. Bank bulah hian Indian Oil in petrol pump an nei a, police pakhat chu zan dar 11 leh minute 45 vel thleng bank an rawk zan zirtawpni zan hian a duty a. A kalsawn hnuah rukru te hi an che zui leh ta ni turah an ngai a ni. Heng zawng zawng ngaihtuah khawm hian rukru te hian hun rei tak chu he bank hi an lo en thla tawh a ni lo vek chuan bank a hnathawk zingah puitu an neih a rinawm ta hle a. Bank awm dan, venhimna leh thil hluawm te thlengin an hria ni turah police te chuan an ngai a. Zanlai vela an chet thei chuan leiver hi hun eng emaw chen an lo buaipui tawhin an hnu chu an thup thiam hle a an ngai bawk a. Rukru hawk lak mai mai chetna ni lo tih chu a chiang viau a ni. Kanpur hi pawisa dah thatna atan leh thil hlukawlna atan chuan a tuiawm vak loh. Kum 2022 ah khan he khua a Central Bank of India atangin bo a lo awm zeuh zeuh tawh bawk a. Bank locker a an thil dah Bank locker a an thil dah cheng vaibel chhe thum chuang hu chu a bo hman. SBI an rawk tum hi chuan vawi khat a bo duak a. Central Bank ah erawh chuan tum kua vel a thleng a. Bank a thil dah thatna customer te rangkachak leh thil hlu an dah te chu thla hnih chhungin a bo nual. Police te chuan complaint tum kua an dawng a. Chung zinga tum nga chu kum 2022 April thla ah darkar 48 chhunga thleng a ni a. Bank a thawk te pawh thu zawh fian ni. Bank hian locker an nei a, chutah chuan tlereuh leh a dang te dah that thin a ni a. Thenkhat chuan an chhungkaw in ro chun ro hlu te dahin a bo nual a. Locker an khawih te hi a neitu te chuan an hawng thei ngai lo. An kar chhiat chuan a chhunga thil awm te chu a lo bo leh nge nge zel. He thil thlengah hian police te chuan misual leh chabi chher thiam te an khawm a. Bank manager tiamin mi paruk te lakah thu buai thelu ni a. Locker an khawih zawng zawng chu 11 niin thil bo zawng zawng hlutna hi cheng vaibel chhe thum leh nuaih 72 hu vel a ni. India rama chuan dakpu te hi ruk ru ni e an ti thina ramdang atanga thil rawn thawn a hi mawh hle. Bank rawkna pawh hnathawk te an in hnam hnawih fur. Kum 2022 ah vek khan Mumbai ah Mandapa ICICI Bank rawka cheng vaibel chhe 12 chuang ru chhuak tu chu thla hnih le chan ve hnuah chui chhuah a nei a. Bank a thawk a lo ni. Pawi khawih tu an pu Altaf Saikha hian ICICI Bank pindan awm kho atangin cheng vaibel chhe 12 leh nuaih 20 a la chhuak a. He bank ah hian custodian angin kum ko chhung a thawk a. Bank locker chabi kawl tu ber a ni. A kut atang hian cheng vaibel chhe kua vel chu thla hnih leh chan ve hnuah hian hmuh chhuah nghal a ni. Chhung lam atanga bank rawk tu hian a pawisa lak chhuah te hi dah thatna tur a haih cham hle a. Ip pahnih ah dahin Airoli-a building ruakah a thuk ru a. A pawisa thu ruk hi mi then khatin lo hmuin cheng vaibel chhe hnih vel chu an lo ruk chhuah sak hman a. A pawisa thu rukna hi hriat a nih hnuah police ten a bang zawng an la a. Ruk chhuah tawh hnu lo ru chhuak ve leh tu a rin hlelh mi 15 te an khawm zui bawk. Bank rawk tu ber hi a hna atangin a bang a, a bo zui ta vang vang. A hnu hi police te chuan chhui zuiin Pune ah an man ta ni. Altaf hian a hnathawhna bank rawk tur hian kum tel zirchianna a neiin a inrua hman a. An kalphunga a pawp lai awm, a hman tangkai thei tur te a dap chhuak a. A hman rawma mawh tur te a dap khawm bawk a. Pawisa ruk te hi kawngka pui atangin a chhuah pui vawk vawk lo. Air condition rawn luhna chu a kher zau belh a. Garbage bag ah pawisa chu dahin chuta tang chuan a la chhuak a. Hemi hma hian alarm system a sut a, cctv a khawih ching pen sa thlap bawk a ni. A pawisa lak chhuah hi security money a ni a, bank lamin a kim lo tih an hriat hnuah Altafa hi a hna tang avangin a tlan bo a, a farnu Pune mi chuan a lo hum a. A farnu hian pawisa thenkhat a kawl bawk avangin ani pawh a thurualpuiah Pune a midang pathumte nen he bank rawknaah hian thubuai siam sak an ni. Altafa hian bank rawk dan a hria a, Mahse pawimawh lai ber a hnu leh lamah ruahmanna a nei miah lo. Chu chu an man chhuah chhan bulpui ber chu niin a lang.